zote Meow thiam lo chu ni khat chu Mary le a zote Tesla te chu an living room a hlim takin anin fiam vela Tesla chuanin zote dangte angin Meow hanti ve kha achaka ma se aka a han an chuanin mu ati tadai maya Mary chu anui aza em maya kha te chu bong sham dan alom alo tia Tesla a le lutuk mai atia Tesla chuanin a han ti le dona indi thei deuh tak chuan uf atita a Mary chu anui azalut tuka kha te chu uite lom alo ti le a Tesla a chuan a hre thiam lo deuh hle a ma sengin a beidong mai lova voi khat a han ti le a chiangam lo deuh hian Meow atia Mary chuan iti thalutuk I thiap ta atia Mary chuan Tesla a chu duat deuhin akwa Tesla iti thalutuk zote angin I Meow le theyangem atia chu vele chuanin Tesla chuanin sin te hian Meow aron ti ta a Mary chuanin I thiam lutuk Tesla alo tia Tesla chu zoite in a ruma a Meow thiama wangpo chuan ama chu a in chuang ve hle a